Thirtute inzavaiin chibai vek ule. Tun chung video ah chuanin Jennifer leh Claire ina hri lo leng leh tur hrilh lawkna a sawi chungchang hi kan let leh dawn a ni. Hri thar lo leng leh tur a awm a, chumi chuan Covid 19 phei kha chu tlang hri leng ang lekin a lantir dawn tih hi sawi ta ila. Magi ti angem? Engtin nge i lo dawn sawn ang? October ni sawm, 2025 ah khanin Krista a kan unaupa mi pakhat chu a zan muhil chu hlauhna nasa tak mai avangin a harh a. A thinte chu a phu hlawp hlawp mai a, he a mumanga a thil hmuh hi mangchhia a ni lova, anxiety avanga hlau hlawpa rawn harh pawh a ni lo. Chumi ai chuanin December-a thil lo thleng tur a hmu lawk zawk a ni. A nih leh December engtik kum nge tih erawh chu kan hre lo a ni. A mumangah chuanin December thlaah chuanin khawvel pumpui hi lockdown-in a lo awm leh a, chu lockdown chu a hmaa kan lo hmuh ngai ang kha a ni hauh lo a ni. Tin, khawlaiah te chuan mi kal nuaih nuaih a hmu a, Chung a mi hmuh te chu zombies ang mai an ni leh nghal a. Chu a thil hmuh chu eng nge ni tih i hriat chuan hma hun i lo suang tuah dan te leh i thil lo thlir dan te pawh a dang dawrh mahna. He pa hi a te te atanga hrilh lawkna hrang hrang lo dawnga lo sawi thin tu a ni a. Chung a thil lo hmuh te a lo sawi tawh te chu a dik chat chat in an lo thleng thin a. Ka awih lo e a hmu mang mai mai tia i ngaihtuah a i lo sawi hma khanin heti hian han ngaihtuah ta la. Lalpa hianin tun hun hi kan inralrin nan leh a kohhran te kan inbuatsaih theihna tur atana hun tha min pek a lo nia, mite kal tlanga min lo hriattir a ni thei em tih te han ngaihtuah la. Bible ina hun khirh tak, hun harsa tak a lo thleng dawn tih min lo hrilh a, min lo zirtir lawk chu kan lo rin ai hianin a lo thleng hnai tawh te pawh a ni thei a. Tin, Bible kan han en chuanin Pathian hian a mite hi mang lamah thil lo thleng tur a hrilh a, thil tam tak a lo hmuh tir thin a nih kha. Entir nan Josepha kha han en ta ila, ṭam kum lo awm tur a hmu lawk a, tin, ṭam kum a lo thlen hmain kum ṭha kum a lo thleng dawn tih te a mumangah a hmu lawk vek a nih kha. Tin, Daniela pawh a mumangah khanin lalram hrang hrang lo dinga an tluk dan tur te hmuh tirin a awm a. Tin, Johana pawh Patmos thler karah khanin hun hnuhnunga thil lo thleng turte hmuh tirin a awm bawk a ni. Tichuan, keini he kum 2025 hun hmang mekte hnenah pawh hian Pathian chuan a aw ngaithla thiamte hnenah leh a mite hmangin thil lo thleng tur a la hriat tirin a la hmuh tir chho zel a ni. Chuvang chuan he inlarna emaw mumang lama thil an lo hmuh kan sawina pawh hi midangte tihloha tihchhaih tumna a ni lo a, hun lo kal tur atana miten inbuatsaih dan an thiam theihna tura sawi ka ni. Chuvang chuan hun tha kan neih lai hianin he video lo en a, lo ngaithlatute pawh hianin Pathian hmaah ṭhingṭhia kuna ṭawngṭaiin Lalpa hun tha min pek lai hianin thlarau bu pakhat tal ka chhanchhuah theih nan Hun min pein min chanpui rawh, min ti chak rawh tiin nge nila, tin thlarau bo teh a hnena hruai thei turin i inti chak sauh sauh ang u. Tichuan, he hrilhlawkna kan han sawi tur hi tun kum chhunga hrilhlawkna i ngaihthlak tawhah chuanin a pawimawh ber te zinga mi kan ti thei awm e. Tichuan, zawhna awm thei ta chu, he thil hi hrefiah thiam thei turin i thlarau beng a inhawng em? He mumang hmutu hi a hming chu Martin Brennan a ni a. Law enforcement officer a ni thin a, tunah chuanin a pension tawh a. A hringnunah hun inthlak hlawk mai a awm a, chutah chuan Pathian nen an intawk a. Chu chu hei hi ni a, kum 2015 ah khanin thi tepin a awm a. Khami atang khanin thil tam tak a hmuhin a sawi lawk ta thin a, chung a thil lo sawi lawk te chu an lo la thleng dik chho vek mai a ni. Tin, Thichepa a awm hnua a rawn harh leh khanin a hring nunina a rawn ken tel chu mite kha an sualte sima Pathian lam hawi turin a tlang au a, a fuih nasain chumi au chuanin a hmanhlel em em mai a. Lal Isua Kristai a lo kal tep tawh a ni, sim rawh u vanram chu a hnai tawh e tiin a tlang au ta thin a ni. Tichuan a mumang chu eng nge ni tih lo sawi ṭan ila. October ni sawm 2025 zirtawp ni a ni a, chumi zan chuan mang mak leh danglam tak mai ka nei a. Chuta ka thil hmuh chu a ni ang angin ka sawi dawn a ni. Heng ka manga ka thil hmuh te hi a tak taka thleng tur ang nge a ni a, symbol nge ni a? Hun bi leh a kum chu engtik kum nge engtik hun nge tih chu chiang tak erawh chuan ka sawi hrang thei hlawm lo a. Ka mutna a ka mang lama ka thil hmuh te chu a ni ang angin ka sawi zawk mai dawn a ni. Mang hrang hrang mai, a bik takin hun hnuhnunga thil lo thleng tur chungchangte hmuh tirin ka lo awm thin tih chu ka hria a. Tun chuma ka hmangah hi chuanin hrileng ka hmu a, he hrileng hi kum 2020 a hrileng vak ai khanin a nasat zia ka hmu thiam bawk a. Chhan chu he hrileng lo awm tur hianin kum 2020 a hrileng kha chu tlang hrileng khawsik ang maiin a lantir zawk a. Ka mumangah chuanin Law Enforcement Officer angin ka lo inhmu leh a. Chuta ka inhmuh danah phei chuanin lockdown hian kan lo awm leh a, keini phei kha chu Police Department chhungah khanin room zau tak leh khuahkhirhna tha tak hnuaiah khanin kan lo in lockdown a. Nitin mai hian chhun zan zawm hianin mi tam takin harsatna an rawn thlen te chu ka lo ngaithlain ka lo dawng zawng zel a. Pawn lam ka va en chuanin mipui te chu zombie ang mai hianin an lo awm a. Thil thleng chu a awm a ni. Damlohna emaw, beihna emaw, hrileng chu chuan an central nervous system a va khawih che a ni. Mahni inchhunga inkharkhip tlat te pawh chuanin an awrawl velah khanin harsatna an nei ve a. Chung mipui khawlaia vak nuai nuai ka hmuh zingah chuanin Police Academy-a ka lo training chhuahpui hote pawh chu ka hmu nual a ni. Chung zinga chiang taka ka va hmuh leh ka va hriat phei chu Police Academy recruiter niin officer a ni bawk a. Chumi nen pawh chuanin hna kan lo thawk ho tawh thin a, a hming chu Jamie a ni. A hming hi Hebrai atanga lak chhawn a ni a, chumi awmzia chu Jacob a ni. Chumi awmzia chu va zuitua emaw vuantua tihna a ni a. Tichuan, ka mumangah chuanin mipuite chuan Christmas present hi an lo inhlan tawn a. Mahse, chutah chuan Christmas ni chung si khanin a hlimna te, a lawmna te kan lo hman thin ang kha a awm ve lo a ni. A lan dan ang mai chuanin mite khanin kha hun kha a ni ang ang khanin an lo hmang liam ve mai mai niin a lang. A boruak te thil awm dan zawng zawng mai kha a thimin a hrehawm em em mai a, inchhunga awm te pawh khanin kha hun puiah khanin hun nuam tak ni loin hun khirh tak anmahni kawng hrang hranga tibuaitu an tawng a ni tih an hmelah a hriat theih a. Ka thlarau hi nasa takin a rawn nghawng a, ka lungngai em em mai a. Tichuan ka harh ta a, ka han harh chuanin chung thil zawng zawng ka va hmuh te chu ka mumang a ni tih ka hriat chuan ka lawm em em mai a. Mahse, a nihna takah chuanin hun lo thleng tur leh khang thil lo thleng tur ka ngaihtuah erawh kha chuan ka hlauin ka khur zawih zawih thung si a ni. Tiin a sawi a, tichuan a mumang chu khang zawng kha a lo ni ta a, a mumang te chu han lip se ta ila. Kan hriat theuh angin 2020 kum kha kum thim tak mai a ni tih chu kan hria a, mite kha kan hlim lo a ni. Amaherawh chu kha kum hun khirh tak leh mi tam tak te kan chi aina kum kha A mumang a hmuhah chuanin khami ai nasa zawk lo thleng tur ang khan a hmu si a. Mi tam takin thil lo thleng tur beisei lawk chu kan nei vek niin a hriat bawk a. Tin, chung thil te chu lo thleng ngei tur a ni tih a hriat chian em em na chhan chu Bible hianin hri te a len tur thu a lo sawi a ni. Luka bung 20 chang 11 ah chuan a Isua khanin hmun hrang hrangah lir a nghin tur thu te a sawi a, chama tlak tur thu te, hri chhe pui pui a len tur thu te leh van atanga chhinchhiahna rapthlak leh hlauhawm pui pui lo lang tur chungchang te a sawi a nih kha. Chung thil te chu vawiinniah hianin kan hmu chho zut zut tawh mai a. Tin thupuanah kan hmu a, chutah chuan sakawr dang a lo lan tur thu kha a sawi a, a chunga chuang hming pawh thihna a ni a ti bawk a. Tin kha thihna ah kha hremhmunin a rawn zui thu a sawi bawk a ni. Tin a hnenah khanin lei hmun lia thena hmun khat chunga khandaih te, cham te, hri te leh lei chunga sakawlh pui pui te hmanga tihhlum tura thuneihna kha pek a nih thu a lo sawi bawk a. Tichuan he mumanga a thil hmuh hri avanga a nervous system va khawih chhia tih chungchang a sawi hianin he thil lo thleng tur hi a ti rapthlak zual a. Mihring te zombie ang maia a hmuh hianin thlarau lam nun te pawh a kawk thei awm e. He mumang hi eng ang nge a nia, awmzia eng nge a neih tih te Lalpa hnenah lo rawn ve bawk la. Tin keipawh hianin hemi chungchangah hianin thil hriat chhuah ka nei a. Efesi bung hnih chang khat kha i lo en lawk ila. Nangni pawh in bawhchhiat leh in sual te avanga thi hnu kha a ti nung leh cheu a, a ti a. Chumi awmzia chu an tisa kha a nung a, an taksa kha a nung a, an thlarau erawh kha chu a thi a ni. Chu chu zombie nen hianin a lo in ang thei em em a. The Walking Dead movie en tawh chuan kan hrethiam ang a. Khatiang ang deuh khanin ka lo hisap a ni. A mumang kha ka va hmu ve lo a, amaherawh chu The Walking Dead a zombie te awm ang nen khanin ka lo rin zawn vel a ni. Kan hma hun khirh tak, hreawm nasa tak lo thleng turah hianin mi tam tak thlarau thi tawh te, kal ngaihna hre tawh si lo te, taksa la nung si te hi an vak vel mai mai ang a, khawlaiah te an kal kual ang a, zombies ang mai hianin an kal kual ruk ruk thei mai ang em tih hi ngaihdan a lo awm thei a. A chhan chu a thil hmuh kha chhinchhiahna emaw symbol ngawr ngawr a nih vek ka ring lo a, a then chu thil tak tak leh symbol inchawhpawlh chumi pahnih inkara thil thleng te pawh a ni theiin ka ngai a ni. Heti hian an sawi thin hi i lo hre tawh ngai em? Thil a thleng tak tak hma hianin movies ah hian thil lo thleng tur te an lo chan chhuah tir hmasa a, an lo tarlang hmasa thin an ti a. Chu chu a dik nge dik lo ka hre lo, amaherawh chu kan mita kan thil hmuh piah lamah hianin thil tam tak hi a awm si a ni. Chuvan chuan Kohhran te hianin thil lo thleng tur hi engte nge an nih tih hi kan hriat thiam a ngai a ni, hei hi a pawimawh tak zet mai. A chhan chu kan hmachhawn tur hi tisa leh taksa ngawr ngawr a ni dawn lova, thlarau lam thil a tel dawn tlat si a. Taksa lama natna damlohna a tel thei a, tin thlarau lama mitdelna leh bengawnna pawh a tel thei tlat a. Heng thil te hianin khawvel hi an tuam dawn si a. Mumang kan hmuh reng reng hianin entirna hrang hrang te an nei zel a ni. A thenah chuan entirna pawh ni lo a tak taka lo thleng tur kha a nihna ang anga hmuh te a awm a. A then chu thlarau lam thil te a lo ni daih a. A then erawh chu a tak taka thil thleng leh thlarau lam thil inṭawm chumi pahnih hmuh kawp te a lo awm leh bawk a, kawng hrang hrang khanin a inthuah thip ve thin a ni. Tichuan, a mangah khanin lockdown in an awm thu kha a hmu a, tah chuanin law enforcement officer a ni a, police department office building chhungah khan an awm tih kha a inhmu a. Amaherawh chu lockdown chhungah khanin inkharkhip tlat mah sela, khami chhungah khanin venhimna leh an him chiang dawn a ni tih kha a tarlang miah lo. A chhan chu lockdown chhung a chhunga inkharkhip tlat te pawh khanin aw ah te an voice ah khanin harsatna nasa tak an tawk a, kawng hrang hrangin buaina an tawk a ni tih kha a hmu tel tlat bawk a. In mi tam takina an sawi that duh loh chu hun khirh tak, hun harsa tak lo thleng turah hianin mi thianghlim te hianin fiahna an hmachhawn dawn tih kha a inziak a. Mi tam takin hei hi an sawi bo thin a, mi thianghlim te lak bo a an awm daih tur thu te, fiahna hmachhawn lo a lak bo a an awm tur te hi an sawi daih zawk a. Mahse thupuan bung 13 chang sarihah khanin heti hian a inziak a, mi thianghlim te a do leh a hneh phal a ni leh nghal a. Chu bakah chi tinreng te, tawng tinreng te leh hnam tinreng te chunga thuneihna hnenah pek a ni bawk tiin a inziak a. Thupuan bu hi kan zir ngun a, kan chhiar ngun a hun tawh tak zet mai. He hun khirh tak lo thleng turah hianin hmun him lai te, chhan hima awm tur te, khatiang te kha chu an awm ang a, mahse mi zawng zawng hi chhan himin an awm vek kher lo ang. Mahse, hum himin emaw chhan himin an awm dawn lo tih avang khanin Krista-ah khan an rinna an nghat loh tihna lam kha a ni chuang lo. He hunah hianin Lal Isua Krista rinna nghah kha a pawimawh ber a ni si a. Mi thenkhat chu ringtu ka ni, Kristian ka ni, an inti a. Amaherawh chu a hming mai hianin ringtu, a hming maia Kristian hi an ni chauh thin si a. Ringtu, Krista zuitu te chu kan innghahna leh kan bihrukna chu Krista-ah a ni tur a ni a. Tichuan a mumangah khanin Jamie-a a hmuh thu a sawi a, Jamie-a hming chu Hebrai thumal atanga lak Jakob-a a ni kan ti a, Jakob-a hming awmzia pawh Hebrai tawng khanin Zuitu emaw vuantu tihna kha a ni a, khami khanin awmzia a nei dawn tih a hriat bawk a. A chhan chu a mumangah khanin Jamie-a kha a hmu nawn a hmu nawn mai a, kha khan eng nge a entir ni ang le? In a hming awmzia hi supple tih a ni bawk a, chumi awmzia chu awlsam taka thleh emaw tih kul theih chuar miah lo a, thleh theih tihna ang a ni a. Hemi hian a entir chu Krista dodaltu emaw Antichrist kan tih hi a ni thei angem tih zawhna a lo awm thei a. Daniel-a bung 11 chang 21 kha lo en ila, a aiawhin misual tak a lo chhuak ang a, lal an chawimawi thin ang pawh an pe lovang, mahse nelawm hmel taka insiamin bumna hmangin lalram chu a chang ang tiin a inziak a. Krista dodaltu emaw Antichrist hi thil zawng zawng dan leh hrai te a duh ang anga rawn siam rema rawn ben thei tur kha a ni si a. Tin, he Krista dodaltu Antichrist hianin Pathian anga chibai buk kha a duh dawn bawk a. Tin, Pathian ang khanin a inchhal anga thutthlengah te khanin a thu vel anga chumi hmang chuanin mi tam tak kha a bum dawn a, kawng dik loah khan a hruai dawn a ni. Chumi awmzia chu bumna nasa tak a lo thleng dawn tihna a ni. Tin, entirna dang awm leh thei chu he hming Jamie tih hming awmzia pakhat leh chu zuitua emaw vuantua tih kha a ni a. Chumi ina a tarlan theih leh chu Krista do daltu emaw sakawlh hnung zuitu tur niin a la sawi leh theih bawk a. Chumi chuan a chhinchhiahna te a la vek bawk ang a. Chumi hrefiah thiam thei tur chuanin thupuan bung 13, chang 16 atanga chang 17 kha kan lo chhiar ang a. Tichuan, mi zawng zawng a lian a tein, a hausa retheiin, zalen te, bawih te, an kut ding lamah emaw, an chalah emaw chhinchhiahna a neih tir vek a. Chuvangin sakawlh hming emaw, a chhinchhiahna emaw, a hming number emaw nei te chauh lo chuan tuman engmah an lei a an hralh theih loh nan. Mang lama hrilh lawkna te, khatiang ang mumang kan neih reng reng khanin hming hi an pawimawh em em mai a, hei hian symbol hmang te, Khatiang zawng khanin entirna pawimawh tak mai a pe thei thin a. Chuvang chuanin he pa Jamie-a a hmuh fo na chhan hi eng emawni rawn entirtu entirnan pawl huho ang te aiawha a hmuh kha a ni thei bawk a ni. A nih leh Christmas hlimna leh lawmna tel lo anga a hmuh khan eng nge entir ni ta ang le? Khata a thil hmuh kha a mak tak zet a ni. A chhan chu tunlai khawvelah chuan Christmas a lo thlen te hianin kan hlim a, kan lawm a, Khawvel lawm nan la la lo kal tiin kan zai thin a. Amaherawh chu ani chuan mumanga a hmuhah kha chuanin hlimna te, lawmna te tel loin kha Christmas kha an hmang ve tawp a. Engmah emotions tel lo khanin thil pek te kha an inhlan chhawng ve ta mai mai ni khan a hmu a. Tin, a boruak a ritin a dur khup mai niin a hmu bawk a nih kha. He a thil hmuh hi a mang hmuhah kha chuanin a hrehawm ka lo tih lai tak a ni a, a chhan chu boruak awm dan a han sawi khanin rit uap churh leh nuam lo ni nghulh lampang khan a sawi a. Hei hian min hriat chhuah tir chu Mathaia bung 24 chang 29 kha a ni a. Lal Isua khan heti hian a sawi a ni, Chung hrehawmna ni te a liam hnu lawkah chuan ni a lo thim khup ang a, thla in eng a chhuah tawh hek lovang. Van atangin arsi te a lo tla ang a, van thil tih theihna te chu tih nghin a ni ang. Chu chu thim chu a ni a. He Bible chang kan lakna chhan pawh hi a mumang nen khanin Bible nena inzawmna a awmna lai te ka rawn lawr a ni mai a. He pa mumang hi a hrilhfiahna zawng zawng kha a zavaiin ka nei bik lo va. Bible-a thil awmte nena inzulna a neihna lai lai kha rawn lawr ka ni. Mahse, he a mumanga a thil hmuhina vaukhana min pek zawka chu thlarau lam thihna leh thimna hi a rawn tarlang chiang viau hianin ka hmu a. Thenkhat chuanin hun khirh tak hun hreawm tak a lo thlen hunah hian ringtute hi kan awm tawh lovang tih ngaihdan in nei ang a, hemi thuah hianin inhnialna tur tam tak pawh a awm ngei ang. A enga pawh chu ni se, a boruak kha a thim ang a, a hreawm dawn a, hun tawn hreawm tak leh hahthlak tak a ni dawn tih chu a chiang reng a. A mumanga a thil hmuah pawh khanin Christmas hun lai chuanin Kristian te chuanin thil pek te kan inhlan tawn thin a nih kha. Mahse, a hmuh danah kha chuanin mite khan dan pangngai angin hlimna tak tak va nei chuang si lo khanin thil pek kha an inhlan kual a. Chu chuan thlarau lama thihna emaw thimna a nih zia kha a rawn tarlang a, hei hi kan tawngtai tamna chhan tur chu a ni a, he thil hi kan va tawngtai pawp tur a ni. Hemi awmzia hi Lalpa hianin min hmuh tir miah lo va, nangma hnenah khanin a lo thlen tirin a lo hrilh thei che a, chutianga hrilhna dawngtu i nia, Pathian atanga lo dawng i nih chuanin comment ah hianin i lo sawifiah dawn a nia. Heng thil chungchang lo dawnga lo hmu ve tui nih chuan i hnen atang pawhin hriat kan beisei reng ang. Tichuan Martin Braden-a chuan a thil hmuh avang khan a thlarauah khan nasa takin a lungngai tih kha a sawi a, a han harh khanin hmu mang mai a ni tih a hriat khanin a lawm em em tih te kha a sawi a. Mahse, a nihna takah chuan a thil hmuh kha hun lo kal tura thil lo thleng tura lo hmuh lawk a nih ngai chuanin Pathianin thil min hriattir duh leh kan lo inbuatsaihna tur, kan lo inhmakhawsuihna tur atana a lo hriattir lawk a ni thei a. Kan hma hunah hun khirh tak, hun thim tak a lo thleng dawn tih Lalpan min hriattir chuanin keini a kohhrante, ringtute hianin inbuatsaih dan kan lo thiam thei zawk dawn a. Hei hi a pawimawh em em bawk a ni. Daniela pawh kha hun hnuhnunga thil lo thleng tur kha hmuhtir leh hriattirin a awm kha. Tichuan, Daniela bung sarih chang 15 kan en chuan heti hian Daniela khan a sawi a, Kei, Daniela hi, ka taksa chhunga ka thlarau hi a lungngai a, ka lu a inlarna te hian mi tibuai a ni, a ti a. Daniela pawh khan thil lo thleng tur a hmuh khanin a lungngai a, thlarau khan nasa takin a lungngai a ni. Tin, Jeremia hnenah pawh thil lo thleng tur hrilh lawka a awm khanin a lung ngai a. Tin, Jerusalema thil lo thleng tur Lal Isuan a hmuh pawh khanin a tap a nih kha. Chuvang chuan thlarau lama thil hmuh tira kan awm hianin mite hi an tap hawm hawm thin a, a chhan chu thil lawmawm lam te a lo ni thin lo a, rihna, thlarau lamah khanin rihna nasa tak kha an lo chang thin a ni. A chhan chu heng thil lo thleng tur thlaraua hmuh tir an nih hianin thil rit tak mai a nih thin avangin a hmutute tang khanin thlarau lamah nguina nasa tak a lo thlen thin vang a ni. Heng thil lo thleng tur hmuh tir an nih te hianin ka ring lo, ka awih lo, ka ngaihdan a ni lo tia lo sawi ve pawp pawp loin Pathian hnenah kan dil anga kan zawt anga fiah takin a aw chiang taka hriain hei hi a ni e, hei hi a ni lo, Va a nih loh zia va sawi fiah rawh tia chiang taka a aw kan dawng lo a nih chuanin ka awih lo, ka ngaihdan ni lo kan lo tih ngawt hi a fuh ber lo ang. Chu aiah chuanin tawngtaia ral do mi kan nih a pawimawh zawk a, chumi ti tur chuan ringtute hi koh kan ni. Tin, heng mi hrilhawkna emaw thil lo thleng tur hmuh tira awmte hi an thlarauah lungngaihna nasa tak an nei a, an rum vawng vawng hianin midangte hnenah vaukhana thu sawi tura tirh an ni a. Mite kha tihlau tur ni loin hmangaihna nena zilh hau tura tirh leh hriat tir an nih zawk vang a ni. Hun tlem te, hun tha kan neih lai hianin chanchin tha hriltu lam hna hi nasa taka kan thawh a, kan beih mawlh mawlh a hun tak zet a ni. Tichuanin a tawp lampang kan lo hnaih tawh ang a, a mumang kha a tawp lampang kha nichinah khan ka la chhiar lo a, heti hian a sawi a. Hlauin awm suh ula, Tawngtai leh inring rengin awm tlat rah u, a ti a ni. Chu chu kan tih tur a ni reng bawk a. He mumang hi a hmuh chhan pawh a ni chiah bawk ang, Timothea thawnhnih bungkhat changsarihah khanin Paula khan heti hian a lo ziak a, Pathianin hlauhna thlarau min pe lova, thil tih theihna te, hmangaihna te leh rilru hrisel te min pe zawk a ni. Chuvang chuan Krista avanga hnehtute kan ni tih hi kan hre reng dawn a nia. Lal Isua min zirtir angin inring renga tawngtaia ngaihven tura min zirtir ang khanin chutiang ang chuan ringtute hi i awm tlat ang u. Mathaia bung 26 chang 40 pakhatah khan Lal Isua'n heti hian a lo sawi a ni, Thlemna in luh loh nan inring rengin tawngtai rawh u, tiin. Nula thianghlim, mo neitu nghaka khawnvar tui a spare neitute ang khanin kan awm tur a ni. Miin inlarna te, mumang te a hmuh hianin midangte tihlau a tithlabartu tur a ni lo a. Chumi ai chuanin Pathian thu takah a dinhnghehna tur atana champuitu mai an ni zawk. Timothea thawnhnih, bung hnih, chang 15 a a inziak ang khan. Pathian min hmuhah pawmtlak ni turin zir chiang thin ang che. Thu tak thu chu dik taka then fel thiam mi tan chuan a zahthlak si lo va. Tin, a dawt leh a kan inbuatsaih dan tur chu bang lovin kan tawngtai thin tur a ni. Thlarauah Lalpa rawngbawlin kan chak bawk tur a ni. Tin, chanchin tha hi hrilote hnenah hrilh ila, tin, kan chheh vela ngawl vei te, misual kan tih khawlaia awmte hnenah pawn Lal Isua hmangaihna hi i hrilh ang u. Second in hianin mi pahnih zel ang thi an ni si a, heng mite hian Lal Isua hriloa mual an liam chuanin, kan thawh loh avanga thlarau bo tam tak mual liam tur an awm dawn si a, Pathian hmain sawi thiamna tur kan nei lo ang. Awle, khati zawng kha tun chuma video kan rawn leh chhuah theih te chu a ni e. Thlirtute, inzavaiin Lalpan malsawmin finna pe cheu rawh se.